Pathian lehkhabu thianghlim lo chhiar ang. Psalm number sawmkuana Pathian engkim bul. Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awmna i ni thin. Tlangte pian hmaa leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Nang chuan mihring hi boralna i kir tir thin a, mihring fate u kir leh rawh u i ti thin. Nang a ngaih chuan kum sang khat hi i min ral ta ang lek kha a ni si a, zan ven khat chhung ang lek bawk a ni. Anni chu tuilian angin i len bo thin a, thangkhat mu ang chauh an ni. Zingah chuan hlo bet chawr chhuak ang an ni. Zingah chuan an lo tuahin an lo chawr chhuak a, hnai lamah chuan aa thlukin a awm a, a vuai thin. I thinurna tih boralin kan awm a, i thinrimna a tih mang anin kan awm bawk si a. Kan khawlohna te chu i hmaah i dah a, kan sual zep ruk te chu i hmel engah i dah ta a. Kan dam chhung ni zawng zawng hi i thinrimna a ral thin a, kan dam chhung kum te hi thawnthu angin kan ti tawp thin. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral hruai a, keini pawh kan tho bo thin a nih hi. Tuin nge i thinurna thil tih theih zia hria a, nangmah ṭih tur zia anga i thinrimna chu hria le? Kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che. Inna thinlung kan neih phah hial ni turin Aw Lalpa, lo ki leh ang che. Engchen nge i thinur dawn? I chhiahhlawh te chung thu ah chuan i rilru lam let ang che. Aw, zingah chuan i ngilneihna in min ti tlai ang che. Kan dam chhung zawng zawng hian kan hlim a, kan lawm theih na turin nangin min ti hre min tih hrehawm ni leh thil tha lo kan tawh kum chhung hun ang te khan min ti lawm ang che. I hnathawh chu i chhiahhlawh te hnenah lang se la, i ropuina chu an fate hnenah lang rawh se. Tin, Lalpa kan Pathian mawina chu kan chungah awm rawh se. Kan kut hnathawh hi kan chungah i nghet bawk ang che. A ni, kan kut hnathawh hi i nghet ang che. A Thianghlim Lalpan malsawm rawh se.